video tharnen kan lo kir le ta tun thum kan video chuanin VINMEC thuan chua meichia ten a vorto pan thlen laya an taksa thil thlen dan te tlema zong kan ron soizau masadon ani meichia ten a vorto pan thlen reizong hian engchen nge a vorto kan ti chu sexa lungoina sang berni in an soifia thina taksa le hriat na lama thil ton dang lam le na satak ani bokani ma se a vortop kalphung hi hriat chian harsa in a buai thlaka mipa a le meichia a athlen dan a in angvek lowani a vortop chu enge ni angle a vortop chu te phung hrang hrang a zirin soifia dan hrang hrang tam tak ko om theya medical expert te chuan a vortopin taksa a danglam na athlen chu soifia na bulpuya na an man lain rilrolam zirmi te chuan emotional le taksa thazamin thila hriat dan danglam na tang chuan an soifia ve thungani a vortop soifia na thumal pakhat khovelin apom tlan angchi hi a om lowani sex lam zirmi te chuan a vortop chu atong tu mi hringin aton hriat dana tangin an soifia thin boka mitina a vortop thlen danin a ngong chu a in ang lowani sex lampang chungchang zir chian na Damaster & Johnson 4-face model chu 6 man laya thil soifia na atan an manga ani chuan meichia ten a vortop an thlen reizong chu enge ni angle Master & Johnson 4-face model atanga an chu dan chuan meichi orgasm chu mipa nen adang lama orgasm kan ti chu a vortop thoka ni meichia te a vortop an thlen reizong chu mipa a in a reizoka mipa te chu second thumvel chau ania a vortop an soifia na chili chu han soizau le lokila pakhat na chuan excitement antia meichia chu sexa wanga a taksa le rilru ti phura ni chuan an chi thla na lam thila thisen zam te chu ti zawin chu chuan thisen luang atitama chu chuan ser tui hnang atipunga ser kwa ati zawin ati hnonga lungphu thok dan le bp po ati sang thin bok pahni na chuan plateau antia thisen luang ser lama luangin a vortop a thlen chuan chu enge mo chen net takin om renga ti chuan nute chu 25% velin ron lian zual thin bokin ti chuan mon ti maila clitoris chu pubic bone lama tomte in mu theilo tlukin om theni pathumna orgasm chithla na lama na thok ti hrol te hi second 0.8 dana an tomte thina chu wang chuan meiche vortop chu mipa a in a reizoka cho rualin second som pathuma tanga somnga pakhat in kara rei ani theyani mipa te anglo takin meiche tamjok chuan a vortop thengle turin recovery period an momolova chu wangin a zonin a vortop chu voi engemaw zat an thleng theyani palina chuan recession antia heta hi chuan taksa chu dan pa ngai anga omle turin ain siam rem le tran to thian thung ani chuan meichia te chuan engtin nge a vortop reizok an nei theyang a vortop thleng turin i hlo tling lo emo a vortop thlen reizonga ilung oilo ani chuan a reitir dan kong tam tak oma chutiang zinga an man common tak chu a vortop thlen don naya in thla dul hi ni he kalphung hi voi ni emo voi thum i man chuan meichia 65% chu orgasm reizoka atran pui thei don ani The Economic Times a lut kai le deila engtin nge thlache dan hian mihring taksa le rilru hrisel na lam a ngong dan science chuan chan na danglam tak a petlat mai kumza tam tak chung chu mi te chuan thla eng an en chuan makti in chu chuan an nung chang rilruput mang le hrisel na a ngong theyem ti an ngai tu thina thon thua tang chuan zan mut tha theilo na le mutin thak thut thin te ba ka ching hne mi hring thon thu le
อาจนะจุงจางเข็นนะชนะชวนหุ่นเรตักจูทาเองจูอันหมอปุโตทีนบกะจุดยังซิงะชวนเองดิกะเองดิกโลติเชียดอาหารสาเองปอนิเซตุนไลเทียมนะอินทาเองอินกันตักซาเลริลรูอะงงดานอันสวยเตเตมาจงกันง่ายทาโดนันนี่ตุนมาจังโตคานด็อกเตอร์เลฟิโลโซฟาร์เตชวนนุงจังดังลำนั่นเลทาเองเฮียนอินซอมนะอันในนี้อินอันโลสวยโตทีนะบริติชดานเชมีวิลเลียมเบลกสโตนชวนทัดเจดานพุงมูนเฟย์ซาจิรินเรียลรูปุดมังไอน์ทักเทนีอินอสยามันไลน้ำฟิงกรีกเลโรมมีเตโปอินจุดยังรินนัจูอันโตรมปกะทัดเจกูลดานินฟริเซลนั่นเลอิโมชันอ่ะงงดานอันเจียกเวบกPsychiatrist Arnold Leiber ชวนสังขจกว่าสมสริชวะอาเซียดานชวนทาเฮียนมิชิงะมูดเลทินอุรนาเลนุงจังลำงงเททิล biological ไตจูอะงงไม่เทนีอินรินดานอสยามาเซ health line ชวนจุดยัง theory มาสตัมจอกจูอันยัลกัลทุงะทาเองอินนุนนันเนียงงอันเอดานฟิอานาชัตอกจูตุยละมาเจงจีนุงจ้ากรัลเลสังเทนขตาหมู่อันนี้ตัวจียันทาดานกงกัลจูทัดเจดกวลดานเนนไอน์โซมันนี่มุดดานกัลพุงสลิปปัตรานเลทาเองอินซอมดานสวยเจลีละ Medical News Today ยินหลังตั้งตักนิสีลวะฟูลมูนินมุดเทลนัดจงจางอ่ะงงดานจิรเจียนนะอัตาลังะทิ้งตั้งเลขตัวลมีอาเตอันมูดานชวนฟูลมูนมาชวนมีเตจูอันมุหิลฮาร์เรโมอันมุหิลเคลมทีนีอินอันสวยเฮตียงเสียรังเสียมเรมตูฮีคัวเรลทิลเสียมเองเนเชอรัลไลท์วางนีอินอันริงะท้าเอ็นจวลเฮียนมิชิงจูแอคทีฟโจกินกันอมเทียนีท้าเองอินมูด mental health เล circadian rhythms อ่ะงงดานสวยเจลีละ circadian rhythms ชวนมุดเทียนนั่ลำอัดหุนุนะฮอร์โมนส์อาเซียมชัวกะจู่ชวนฟิเซลนั่ลำจงอ่ะงงเวกันนี่จุดยังกงกัลบวยนัดชวนมิชิงอ่ะฮาร์สัตนะสังอาเซียมเทียท้าเองอินมิชิงอ่ะงงดานตำโจกเรตูรินเจรเจียนนะในอิเซลอลังไงนี่อินอันสวยนี่วายนะกันกัลเลงะมิเทียมเตชวนเองติคูนะเอมดชวนขมวลปุยเลียนทาร์ไอน์เซียมเลโดนนี่อินอันสวยกุมมักจะด้วยตั้มตักเลี้ยมโตคานเป็นเจียจูเพลดารินขมวลปุยปัสริอาเซียมาเซตูนัดชวนจุดยังขมวลปุยเตจูขมวลปุยเลียนอเมเซียเซียมตูรินอันตลคอมเลจันเมกันนี่ออสเตรเลียขมวลปุยจูอาเจสอนนัสจัวละขมวลปุยดังเนนะไอน์เต้าหุ่นจูอัดเฮงเทรบตัวอันนี้ออสเตรเลียจูมาลำเอเชียลำปันินม่วงจางอินกุมขาตาอินซีสรีอินอัตโตลเซละอลัมดานาชวนอม่วงวิอาวินอลังไม่เทมาเซเฮตียงจักเฮียนกันกุดตินจูอาช่างเวทีนั่นนี่เฮทิลฮีวอยเลขาตาเทงทุดอันนี้ลวะออสเตรเลียขมวลปุยเจตนะฮีกุมมักตะด้วยสมเรียดเหลี่ยมตาอันตาร์กติกาอัตรังอากาศชันจังตัวอินทรันอันนี้Scientisten an rin dan chuan kum makta duai zat ni emo zathum chhungin he chet na wang hian Australia chu Asia nen anin sudon ni in an soi he in sutna hian America po atel ve mai theibok he thil hi ol sam takin a thleng don lova lir hing le tlang kang a ring chuak don ani chutia khomol puite anin zom le chuan chumi khomol pui thar hualvel chuan ring of fire thar ain siam don boka ring of fire hi tlang kang thlen du na hmun bik chungchang soina ni ring of fire ti chu tun din hmuna chuan Pacific tuipui monga omin chulai bor chu lir hing le tlang kang tamna lai ni in chulai hmuna chuan khovela tlang kang om zong zong nung mek le chol ri za som sari panga lai an omani man lai khomwal puilian panjia kha kummak ta duai zathum somthum panga le za som sari panga liam ta khan ain siama kummak ta duai zahni liam ta vel khan a phel dar trana chumi chuan khomwal pui pasari le tuifin riat panga asiam ta ani scientist te chuan hetiang thil kongkal hi ala top lo ni in an soya khovel chu
kongkal nein apiang chuaka khomwal pui masaber chu aphel dara ti chuan ain zom khom le don ani ti in an soyani Times of India kalkai le ila scientist ten manlai huna tui upatak an mua an in chungchang kan soizau le don ani sang hi som paruk khan scientist te chuan khovela tui upaber chu Canadian mine khur thuk taka an mu chuakin kumtlu la ding on ni chuanga upa ni in an soya he tuiwang tak mai hi le nuaya tangin leipon langa tanga hlataka a oma hei hian man lai huna leilung hun kalto chansin le sikle som dan hriatna min pe ani he tui danglam tak hi Professor Barbara Sarut Lolari le atim te chuan Ontario Canada a thil hlui lai chuana khur Kit Creek Mine chuan an mu chuaka tui upat zong danglam tak le a bol hlo in pol chuan le hnuaya ecosystem te hriat thiam na le mun khir taka nun na om thei dan hriat na tur thil poimo min pedon ani hei hian planet dong chungchang po a huam telbok he thilan mu chua hian leilung chanchin zirna le le hnuaya nun na om chungchanga thil poimo tak tak min pe a engtin nge leichung ril thuk taka tuite chuan kumtlu la ding on chuang liam to atanga thil poimo alo von that dan alo tar lang bokani he tui hi le hnuai km thuma thu ka lai chua ania man lai huna tui upa an mu chua te chuan an phak lo hle bok zirchiang tu team Barbara ikai hruai te chuan tui upat zong chu isotopic analysis mangin ante a tui upadang an mute a in a upafal hle in ni in an soyani chu tui chu Professor Sarut chuan ama nge in atim china a soidan chuan a kha in a al hle ni in a soyani Times Entertainment a bok kan kal le anga engchen rei nge Voyager 1 hi space a alazin theyang kumza thum nge kumsing thum jok ni yang le space a Voyager 1 azin na hian mishing tan kum tam tak thil poimo tak tak mino peto thina he spacecraft hi sang khazakwa somsari pasari khan ka chu ani in amisonin atum ain adam rei to mai chau ni lovin tuna chuan space ramril thuk le re taka chuan akalta a he thilan ka chua hi kan malam hun kumza emo sang tam tak chung azin kong azo arin oma Voyager zin kong hian kan solar system pia lam thleng to in kan la mu ngai lo space ramril lam chu pan zelin kum tam tak chung azin to hnuwa po amison chu achun zom zel thowa atopa chuan sang ni som pani khan interstellar space chu apal tlanga mishing thil siam zinga heliosphere pia lam thleng masaber ani nithli pui hian kan solar system pumpui hi atuama chumi ramchin chu athlo pel to ni in nasa chuan an soyani au patna chu engpo ni se Voyager 1 hi leilam nen online bepop reng theya ma se ain bepop claim hle to thungani NDTV ya kan chuang kai le anga engtin nge screen en na satlutuk hian thluak hrisel na angong dan screen en hi tunlai machine nuna thil betlat ni to in screen in apek chua blue light chu pumpel vek thei ani lova screen tamzok LED TV computer tablet smartphone le LED light angte hian blue light an pe chuak veka blue light chu ni enga tangin kan dong thobok ani chuan engtin nge blue light chuan mut thil na le memory a ngong dan Harvard Medical School website in a soidan chuan mut thil ma a blue light pe chuak thei chi kan en chuan chu chuan mut lam thunun tu hormones melatonin chu atitlem theya hei hian mut thil har satna thlenin thil zirna le hriatna ti chakna ta na poimo tak nget taka mutna chu atitlem theibok entirnan zanrei tak tak thleng phone ien chuan imhil tlemanga atu katan I taksa ain refresh tlem donani ani chuan engtin nge screen en rei zong chuan thluak in siam chhozel tura ngong dan Dr. Michael Rich Boston Children Hospital a thok nopang doctorin a soidan chuan
no pang thuak hi chatlak lova in siamin ain zom na chu asiam thareng ni in asoya screen en tamlu tuk chuan chutia thuak in siam lai chu ati buai thein a than ati to phial thei ni in asoyani kan thuak memory hi a full ve theyangem kan phone te kan computer te chu a storage kan mang full fo thina chutiang chuan kan thuak memory hi man full thei ani vengem hetiang zona hi kanin zo theu to hlom nge yang ma se thuak lam zirmi ten an soidan chuan thuak pa ngai hrisel tha chuan thuakin thil la khung tam thei zong chu bituk china omlo ni in an soya Boston College Psychology and Neuroscience Professor Elizabeth Kensinger chuan mihring thuak chu information da na mun ruak zau takania engza ta tam nge ada thei ti chu chiang taka hriat ani lo ni in asoya hriat na memories chu thuakin tun hun mek hriat na ta na man malam hun soilok na ta na man data anga ngai thei ania achan chu thuak hian sel engemaw bika memory chu ada khol lo wangania chutiang ni lovin memory mal chu thuak sel tam tak in thlun zom thuaka in zam kwal vel engram ma chuan ain zam phar zokani neuroscientist te chuan hetiang ziarang thuak sel neuron tam taka hriat na ain record dan hi distribute representation antia thuaka sel maltin te chuan hriat na chi hrang hranga poimo na an nei vekani hun kal towa thil ila hriat reng han ngai tuate kumsom pahni ini laya I birthday ang chi te chutiang chu thuaka folder pakhata da bik ani lawani balloon rong te cake tuizong te I thian zai ri I hriat reng te le I thil hriat hrang hrang te baka phur na hriat na le emotional center hrang hrang thuaka kan thil hmu lo siam rem tu visual cortex te tui hriat na lam lo thunun tu taste cortex te hriat na lam thunun tu thuak pat auditory system le hriat na lo singsa tu thuak pat emotion processing region te chutiang hmun hrang hrang te chu ziarang dang lam bik specific patranin anin thlun zom veka chutiang thuak sel te in thlun zom na chuan kan thil hriat chu ain da khol ta thina I hun kal to ingai tua chua le khan I hriat na in da na thuak sel patran chu I tunung thar le reactivate ta thina ni he kal phung hian tangkai na lian takaneya thuak sel neuron te chu thuak na thona kong tam taka antel ve wangin kan thil hriat tam tak chu hriat thiam ol sam turin asiam rem encode theani Kensingerin asoidan chuan hriat reng na in kungkai nai vai ang chi hian thuaka hriat na in siam na zia rang patran in ang chu ain sem thin ni in asoya hriat reng na in kungkai nai vai related memories omzia chu entirnan birthday lomna kan kala chuta thil kal phung chuan an puitun ma birthday lomna kan local to na min va hriat chua tir ang hiani chutiang chu hriat reng na in kungkai nai vai chu ni chutiang thil chuan hriat na nget le dik siam turin min tran pui mai thei boka chutiang thil chu thuak lam scientist tam tak te chuan hriat reng na in siam dan ni in an ringani thuak sel neuron then khat tlem te a chiat po in kan thil hriat chu ngai tua chua turin na om thei thawang a chan chu kan hriat na chu mun pakhata chau ain da khol lo wangani Paul Riber Northwestern University neuroscience professor chuan thuak sel neuron tam taka hriat na in record dan kalphung distribute representation chu thuak memory lian tak pe thei tu zinga pat poimo lian takani ti in life science ne na chuan a soifia bokani ani chuan engwangin nge engkim chu kan hriat si lo heti hian zo na kan lo siam mai thei engwangin nge kan thuakin hriat na khol khom thei zong chu top chin nei lo ani chuan tinge engkim chu kan hriat thei si lo hei hi a chan chu kan thuaka hriat reng na in siam chak zong hi kan nuna thil thleng aya akal muan zok wangania
thil hriat tur information chu thluaka lu trengma se chu tiang zinga tlem te chau chu kan thluaka hriat na invon nge na hmun long term memory storage sa chuan alu thina ribar chuan kan thluaka kan thil hriat reng kan ngai tu theina chu video camera a theina zongzong atanga 10% vel chawa na thok angin angai ruata kan thil ton zongzong atangin 10% vel chau chu kan hrengreng theini in asoyani thil kan hriat reng theina turata na kan memory system a information lu te chu zoya hriat na nget zoka alu theinan hun rei zok amamoa chu tiang thil in sing sak dan chu consolidation anti thinani hei wang hi aniang bai hat tura voi tam tak chiar non angai thin ni ani chuan kan thei ngil tur le kan hriat reng tur chin chu engtin nge then ran ani le engtik lai poin kan thil ton tam tak atangin information na satak chu kan thluaka aron lu thina ma se avai chuan kan hrengreng kher ngai lo mi hring hriat reng na hi thil engkim chip chiar taka hrenga chin chia thei tura duan ani lo ni in Laila Davachi Columbia University ya psychology le neuroscience professor chuan asoya kan hriat reng na kalphung hi khovela kan dam kho chua theina ta na duan ania chuwang chuan khovel kalphung kan hriat thiam na tura min pui thei tu thil chu apoimo masa ani ti in asoya kan memory system hi kan nun kho chua na ta na kan mamo le thil trul te chau lo siam rem tura duan ni in Davachi chuan life science a hril bokani ani chuan kan nuna ta na thil tangkai lo tam tak hriat reng kan nei thin si hi enge a chan ni ang hei hi chu ti pal thil ani mai thei ni in Davachi chuan a soibok school kal turemo na thona kal tura kanin khal chua hian tam tak chu ain ana wangin kan kalkong om dan zongzong chu kan hrengreng ngai kherlo a zongzonga kan hriat reng na da ai chuan atlang pui chau kan thluaka chuan ain khung ta thina ni ti in a soyani wayona kal le ila engwangin nge tunlaya z fighter chuak thar te hi hun masa a fighter te aya an thlomuan zok le chiang zokin soizau do nila Cold War hun lai kha chuan z fighter MiG-25 ang chi te chu ri aya let ni le point riat zeta chakte in a thlok theya ma se tun lai thiam na changkang takmanga siam F-35 Lightning II ang te chu rilet khat le point ruk chawa chakin an thlok thei to thung a masa chuan thlona chuak thar zok chu kumzabi chanve malama thlona an siam ho a yin an thlok muang zok ti chu kan lo be seidan kal tu wang po in alang mai theya ma se he thil hi ti pal thila thleng ani lo thok khat lai kha chuan chak taka thlo chu zetan engkima poimo ani thina ma se tu na chuan thlona siam tu te chuan hun masa a thil tangkai ni thin chu thiam na sang zok steel technology le advanced sensor te mang chuan an thlak ta a kum engemaw zat liam ta a thlona thlo dan da ta atanga alan dan chuan an thlo chakna hrim chuan ralan beina konga an that le that lo konga omzia anei tam lo hle ti atar langa chumi aya chuan ral beina konga a that le adam chuana chu mel malam ta na chui zui trek a har sat dana tangte in biak pon net uak thazok te mel mabum na na a thlo lew kual theina te chuan ne na a chan le chan lo chu ain ngatna za hle zok ti an hu chuak to a hei hian in beina chak turin speed a chau ain ngat lo ti a chiang hle bokani heng te ba ka hian silai lian kenun atanga missile an man tak wang po ani boka z fighter hun tir lama kha chuan leilama tanga ka emo mel matlan chiat san na tan speed chu apoimo hlea F-104 Starfighter le MiG-23 ang te chu chak taka thlok tur hrim aduan an nia ma se Vietnam war atang khan in beina chu missile thlok chak tak rilet thuma chaka thlok theite a chuan ain ngat chhota he thil hian thlona thlok chak ringot siam tumna chu ati hniam ta ani
ตูนโทนาสติลตังจีเตฮิจูอันเปียนเซียเลอันรงหน่อยเรดาร์ซุงซามโลฮิบเทียจวนอันหิมเลหิมโลไองัดโตบกะจูบากะจักโจกะอัทโหเทนานอัทโหนัดลางกวลจูเชียมโจกตูระเซียมอันิบกะF-22 Raptor design ang si te hian radar atanga muol sam tur le heat signature ti tlem nan athlo chak zong chu engemoti takin asiam remani chak taka thlo supersonic flight hian infrared manga muol somna atisanga chu chuan thlo na chu target ol sam turin asiam ta thina ni fuel le efficiency chungchang soikai zelila manlai jet fighter te khachu achak thei ang bera an thlo nan afterburner an mang thina chu chuan thlona tui ati hek maya afterburner omzia chu thlona kholin thachak le zual at siam theina tan atui pai drop tengami kha a mang then thin ti na ni ma se tun lai fighter ero chu afterburner kherlo po in speed niam zo ka tang po in ri aya chakin an thlok theya hei hian an ral be chung le an thlo rei zong atiseya hei hian mission lian zo ka apui hlebok boruwa ka thlo leu kwal dan maneuverability lam in soi zelila chak taka thlo ringot hian in beina konga tangkai na anei tlem to hleya chumi aya chuan thlona in thazo na le thunun thei dan changkang chuan poimo na anei sang hleya F-22 hian thrust to weight ratio hi 1:1 chuang aneya hei hi thil in tluk tin ani om takani chu wang chuan ain thazo hleya a sang zonga thlo thut le mun zim sia a leu kwal theina anei tha hleya chu chak taka thlo a yin mel malaka himnan a tangkai jok fe ani ole khati zong kha karon ti chuale thei chu ni phot ro se